Awle, Doordarshan an tawn hriat te, upa te huang an tawn hriat te tih hun kan lo thleng leh ta a. Tun tumah chuan Pu Ji Lalnuntluanga Chhingchhip khua nen hun kan lo hmang dawn a ni. Ani hnen atang hian a tawn hriat ngaihnawm tak kan thlirin kan ngaithla hu leh dawn a ni. Aw, Pu Nun an ti che in ka hria a. Aw, min ti thin a. Hming lem ti mai la, nickname an ti nge ni? Khatiang ang kha ka nei ve a. Hemi a bikin Chhingchhip khaw chhungah hi chuanin a bikin kan vengah hian nuna tih hi kan tam khawp a. Chuvang chuanin kei chu Nun Isua min ti mai a. Kan veng bik ni loh a Chhingchhip khaw pumah pawh hianin Nun Isua tih hian min hre deuh vek chuan ka hria. I nun pawn a zir a niang. A zir pawh a ni chuang lo va, engti zia nge ni ka tlangval lai chuan Aizawlah ka awm thin a, chuta tang chuan Venghluiah khuan kan awm thin a, Venglai Isua min tia, a hmelah lah ang lo ber mai lehnghal. Marawh chu ka tlangval lai chuanin ka sam hi sei tawkin ka zuah a, ka hmai leh khabe hmul hi hetian uai dur khawpin ka ti hmul vek a. Ka hmel hmaithlakah chuanin Isua lam chu ka ang miah lo. Amaherawh chu Nun Isua an ti a, tu phuah nge tih pawh ka hre chuang lo va, Nun Isua min ti mai a Venghluiah chuan. Tichuanin i chhingchhipah hianin i Kan haw chho leh ta a, nupui te neiin hetah kan haw chho leh a. Chutah pawh chuan Aizawl lama min koh dan nge an hria nge ka hre lo a, heti laiah pawh nun Isua min lo ti ve leh a. Kalna hmun apiangah, awmna hmun apiangah a ni maw? Chuan a nih leh G hian eng nge a kawh deuh? Keini hi Kohhran lamah hianin Catholic Kohhran kan nih avang hianin Catholic te chuanin Baptisma atangin Mi thianghlim zawm kan nei a, kha kan mi thianghlim zawma te kha an nungchang kan entawn tur kan patron a ni ta a ni. Mary chuanin Mari nun angin a nung chho tur a ni a, kan thlarau nun kaihruai a min dilpuitu atan kan hmang a. Chu vang chuanin kei pawh Gilbert, Saint Gilbert kha aw ka Kristian hmingah ka hmang chho ve ta a ni. Aw a nih chu. Chuanin hei ka pu Umm i vanglai hun chho velah pawh music i tui khawpin kan hria a, han lut nghal ta mai ila maw? Engtik atangin nge i music hi i tui tan hrim hrim? Ah, music hi chu ka tet te atangin i ka tui chho tan a, amaherawh chu kan pian leh murna ten a zir lo a kan khawsakna ten tin mi awm thei Fate kan lo ni lo nen kan unau hi music ngaina hrim hrim kan nia, amaherawh chu hetianga a music han tum chi erawh hi chu tumah an awm hran chuang lo va, a zai hi kan ngaina vek a, a chingchang han ti deuh ber hi kei hi ka ni mai a, keia pawh mite anga thiam kan ni lovin ih tet te atanga ih kan tui chhoh ve na ania, khati khanin chingchang te hi kan tui khawp a, ka tet lai chuanin tuk chawp te hi keimahn ka tuk chawp ve bawk a, ih ka tleirawl lai hian hall-aw ka tuk bawk a, electric guitar leh bass guitar te ka tuk ve a, kan hmang ve naw naw thin a. Amaherawh chu hetiang anga tunlai ang hunin music school te a awm lo va, kan scale hi engmah a ni lo a, scale zawngah chuan thlaeng vela thian ho te nena ching dut ti mai chi kha kan nia, kan thiam chhun kha chu lian deuh te unau kha ni tawp mai. A ni chu. Chung hunlai chuan kum engzat vel ngei ni ang? Mahni zai ka inrem theihna hi chu pawl thum vel ka nih atangin a ni, 77 vel kha a ni ang. Khang vel atang khan mahni zai hi chu ka inperh rem ve thei a ni. Ani chuan in vanglai hunah chuanin i engtin e khawiah nge perform na te in nei thin em? Music lampangah khanin a ben ang zawng te hian in ding thin em? A, ben han ti ila tun hma kha chuanin a ben han ti ah pawh thingtlang te chu instrument lamah khanin engmah a ni lo va, a sawmriat chho bawr velah khanin. Hemi Mualpui Branch hianin i instrument drum set a tunlai chhanah chuan naupang zirna tawk an tih ang kha an nei ve a, guitar, bass guitar leh electric guitar kha an nei ve a. Amah khami bak kha chu engmah a ni lo a, a sound box te pawh kha siam chawp vel eng emaw kha a nia, tun ang laia a ri tih mawina kha engmah a awm lo, PS setin kan ri tlawng tlawng mai. Aw, a ni chu, chutah pawh chuan in tui em em a, in vanglai hunah te chuan zan thla eng te in lawm thin em? A, lawm ve e. Zan thla engah te hian thiante ho nen hian kan zaikhawm ve thin tingtang tuk chawp te kan nei ve a maw? A tuk chawp nei lo kha chu i Tlem a awm thei fa deuh te ta nia kan pawt ngam lo. Aw a nih chu. Chung hun lai chuanin eng nge in hun lai velah chuan maw in vanglai hun velah chuan eng hla te nge in han tuipui thin? Love song a ni emaw Pathian hla a ni a ni emaw? A, chutiang taka han tuipui tak vel ang hi chu a han sawi tur fak chuan ka hre lo a. Tlema kan han zai chhuah ve deuh ti mai la a khang Murvate thlawkin tih vel Pi Lalsangzuali tih vel te kha e kal chung te hian kan zai kal ruah ruah thin. Tun hnu hianin i ngaihtuah let hian i lung a leng thin em? A leng ve e. Leng ve khawp thin mai. A keimah rau rauh ah chuanin hei ka tet te atanga ka thil awh leh I ka thil beisei ang thin hi ka tlangval lai pawhin ka nei pha lova, tunah pachang ti mai ang tu leh fa te kan neih hnuah hian fate zarah ka thil awh te min leisak ve hei hemi combo JBL te hi a vairam atangin thlawhna Ka pan a duh kha tiin buai lutukin min rawn hawn sak a maw? Khatiang khanin ti hianin em te hi changkang lutuk lo mah ni se, i ka hlim ve na tur a nih avang khan ka fate hianin min tihsak ve a, an chungah pawh hian ka lawm tak tak a ni. Aw, i nunah music a bet tlat tih i chhungkhat leh khat te pawn an hriat avangin an ngaihtuah pui che tihna a ni maw? Aw, a ni chu. A ni le. Kum a rawn kal zel ta a tiraw, a lo kal zel ta a, khatah khanin eng nge stage ah ten perform puitling tak te engtik kum velah nge in han neih tan? A perform han piah chuanin riat nga riat ruk tih bawr vel khanin kan tlangval laiin Bethlehem ah khuanin ka awm a, chungah chuanin Bethlehem Catholic Kohhran khu kan ding tan ve a, chungah chuanin thalai pawl kan din ta. Chutah chuanin keini ai nau leh chhawngte i Kohhran lama kan hip theih nan tiin band ang deuh chuanin i kan ding ve a ni. Amaherawh chu chungah pawh kha Pu Sanglianthanga te Crusader khami an keh chiah khanin an instrument kha i kan lei a, i i bass drum leh guitar leh drum set kha kan lei ta a ni. Tichuanin a hma a Pu Sanglianthanga te a mittui tla dawn a kan lo ngaih thin an zut liam zawih zawih naah khanin Kan han nei ve a, PA setah khanin kan han play ve a chu e, a ro hian a ro vawng vawng mai a maw? Kan tuichilh hrim hrim a, keimahni tawkah chuan nuam chu kan ti ve tho. A nih leh music hi a hran pa a zirna hi i nei hrim hrim em? Aih nei lo ve, a chu. I talent hrim hrim em maw? A zirna pawh kan nei lo a. Pawl thum ka nih lai vel ata ka tih kha, khang ang kha tukchawp nen kan ti ve naw naw kha nia. Han zir bel leh pawh i nei chuang lo tih na. Chuang lo a, a note engmah hi ka hre hran chuang lo. Chutiang chuanin ka hel nuai chho ve tawp a, ka tuina hi hian mi hneh ve ti mai ang. Tun ang kumah pawh hianin ka hlimna ber chu a la ni ve. A nih leh tunah hianin eng nge program nei tur te hian an rawn sawm thin che em? A sawm hran lem lo ve, a chu mi anga han inthehlarna leh eng emaw chance hi ka tan hianin i a awm lo hrim hrim a, kan thiam emaw thiam lo emaw khatiang ang kha. Keini aia lang tur leh mithiam langsar hi sawm sen lo hianin an awm a, keini ang tan kha chuanin tunlai khawvelah chuanin chance hi a awm thei tawh lo. A ni le. In hun lai chuanin i Kohhran lampangah te i enge a kul a tai a inṭang dawn ta, music te in lo thiam ta a tiraw? Khangah te khanin enge Eng chanvo te nge i chelh thin? Aah, guitar hi ka chang deuh rawt, thalai eng lo ah i heng han phut sak na hi chuan aw. Aw, a ni leh hla lampang hi hla phuah te hi i nei ve thin em? Aah, neih chu nei nual a, amaherawh chu hun te a lo rei a khatiang anga I tunlai anga dah thatna leh han tih kha a awm lo a. Tin, a hun lai khan solfa thiam, a tunah pawh ka thiam hran chuang lo a, solfa kan thiam loh avang khan kan rilru a lo chhuak ang ang kha ka bai hat tawp mai a. Hla chu ka phuah ve nual a. Lengzem leh i Pathian fak hla te pawh amaherawh chu zik tluak taka khatiang ang han sak chhuah kha a awm lo a, amaherawh chu tunah hianin sak chhuah theih chu fam ngaih hla ka u u leh nupui boral ta tan hianin an pa i phuah angin ka phuah chhuah sak a, tin sawti laiah kan farnu khum tunga mi sawnin i a fapa hla kha i a rawn phuah ve a, amaherawh chu a duh thu a sam lo a, amah nena tangkawp khanin ama hla kha chu i kan pum ve mai a, a thluk kha chu Hmun hranah i an siam tir tawh tho a, mahse thalai rilrem zawnga a thluk a kal avang khan i a dang hlak kha a duh ta a, chu chu keiman ka thiam tawkin ka lo phuah khawm ve a thluk nen, ama thuphuah leh keima belh nen a thuphuah sa te ka paih then a, keiman ka belh then a, tikhanin kan unau chuanin an fapa hla chu kan pum ve a, mithiam leh zaithiam te in sak chhuah tir dawn nia, heng hi chu a mawi emaw mawi lo emaw a hlu ve em a tiang hi chu dah that atan pawh zaithiam in sak tir dawn nia ka tia, amaherawh chu kan farnu chuanin mi dang dang sak a ngai lo, A thluka kha i ka duh ber a nangman sanghal mai rawh tia a sak te chu kan sa ve a, YouTube ah te chuan ka dah a, amaherawh chu ka YouTube dahna kha keima i family bik a nia, viewer pawh kan ngah lo a, khatiang a lar thil a ni lo va, ka tu leh fa te tan tia tih kha ka ni ta a, chungah chuan ka dah a, viewer pawh kan nei tam lem lo. A nih chuan i tlangval lai hianin mi lungleng mi hrim hrim hi i ni em? Nupui neih hma hian. A, lungleng lo te chuan awm dawn em ni? Mahni dai chin chin ah. Aw, aw. I lunglen avang chuanin enge hla han phuah chhuah hnap te i nei thin em? Lengzem hla i nei ve tawh em? A, chutiang ang tak chuanin ka nei hran lem lo. A, mi phuahchah hianin ka lo luang liam ve tawp mai nih chu. Aw, ni e tiraw hla phuah thiam te hi an hlu a. Chuanin a nih leh tikhanin i music i tui chho ta, i veng chhung concert na ah te hianin han perform te hi i nei em? A, keimah tak hi chu i ka ding ngai lo va, a, ka sawi tawh ang khanin keimah hian thiamna ril tak a awm lo va, keimah lunglenna hnem tawk chiah a nia. Sanghnih 15 khanin chu ni chin hma lama kan sawi zawk ang khanin he Chhingchhip khuaah hianin Chhingchhip Zaimin Suihkhawm Pawl i kan din ta a, chutah chuanin kum hnih kha advisor in min dah a, chutah chuanin Naupang ho, musician ho te kha kei chuanin ka enkawl ti mai ang. A mawi lo ni lo sela, a technique lampang kha ka va hre ve lo a, kei chuanin music a tui tur leh kan theih tawk chhuah a mite tana i va inpe tura hruai kha ka tum a ni mai a. Chungah chuanin kan Stage a keimah ding chhuak lovin keimahni hrim hrim a kha chu kan perform ve nual tawh a khaw hran hran ah te chu 2017 heti lai Group YMA Conference lung pho a tih ah te pawh khanin i min sawm ve a, ka naute ho an che tha ka lawm khawp mai a. Khawzawl EE kha a lo kal ve a, kha khanin lawmmanah cheng sing khat kha i min pe ve nghe nghe a ni. Chumi piah lamah a thlen in lamah mi a hruai lut a, ka naute ho kha puar leh tlei takin a hrai chho a, zanah khan maw a tikhan an zai khawm a, amaherawhchu zan rei lampang te a nih avang khan i ka thianpa nen chuan in lamah kan haw san kan mut hah chawlh san ta a ni. Umm a ni chu hei Serchhip District a ni ta tiraw Chhingchhip hi Serchhip District a MZE dintute zingah pawh khan i telin kan hria a khalai kha min han hrilh ve leh la in hmasatute zingah. Aw a Serchhip i sapa hi chuan ka ni lo a ka nihna ah chuanin heti lai tualchhung bik te a ni chu Aizawl atangin sawmkua Pakhat nge ni hetah kan haw chho leh ta. I chungah chuanin kan ding ta MZE kha khumi Aizawl i headquarters zawmin amaherawh chu sawi leh sawi hnu thingtlang chu engmah hmalak tak takna kha a awm lo a, a zai lama han intiphur tur leh khatiang tur khanin instrument engmah pakhat mah a awm lo. Chung keima tukchawp electric guitar te chu kan ti ve a. Khatianga a rimawina kha engmah a awm lo, distortion pakhat pawh kan nei lo, PA set khan kan ti a, kan han play a, a rin loh kha chuan a play tu tan a mawi si lo va, volume han up deuhin thenawm khawveng tan a lo nin awm leh bawk sia, kan tan khanin khang hun lai kha chuanin a tui leh khatiang tan pawh khan chance a vang lutuk a thei lo. A nih chu. Chuan hei MUP member hi kum 60 chin hi a niin kan hria a, chuan tunah kum 63 i ni a, MUP day velah te hian items nei tura sawmna te i dawng ve teh em? A ni a, tun hma chuanin a MUP luh hma kha chuanin hei MHEP leh yma day ah te hianin i Kan nu nen hian mi an sawm ve thin a, chungah chuan kan duat thin. E, in nu hi zai mi tho a mi? Aw, ni ve e. A, amah rau rau ah zai mi ve e. Aw, zai mi a nihna atanga in tawng a mi in nih? A, ni chuang lo ve. Hmangaihna avanga in tawng kan ni. Aw, a nih chu. In inhmeh dawn khawp mai. Music thiam bawk, in nu zai mi lo ni bawk chu. A nih chuanin chungah te chuanin in hlasak te min han hrilh ve hrim hrim teh a, in nu nena in han duet vel chuan. A, hei tunge a phuahtu kha a hming kan theih nghilh tak chu a hei ka ngai ka rual duh te tih vel leh i CFL a hla kan Mizo nun a chawina aw a mawi chuang e tih kha maw? Aw kan Zoram nuam hi tih hla te kha a hla dang dang hi kan sa ve thin. Tun hnu hian in vang lai hunah i hemi music lampanga in han tlan chho tak tak hun lai vel te i ngai ve thin em? E ngai teh reng e, a tun angah te chuanin hei khawtinah i hei studio home studio tih ang te i khawtin deuh tho a awm ta a. Khang keimahni a a zai hi chu keimah hrim hrimah chuan ka tui em em a, i ka thiam lo va, amaherawh chu tuna ka duhthusam ang deuh te hi kan ban phakah awm ve se tun hma kha chuan mahni voice record te kha chu lo dah that ve kha ka chak ve thin a ni. Mahse kan ban phakah khan a awm tlat lo va, tun hnuah hianin mahni kawtkai an rawn hung ve a, Habal nen aw dik tawh lo nen khanin a lo in man chho leh bawk sia, ka chak leh ka duh thusam ang hi chu i ka phak tawh dawn chuang lo a nih kei chuan. Chuan hei vanglai hun velah han let leh ta ila maw i music piah lampangah han tui riauna hi i nei em? Hei thil tuina zawng hi i nei hrim hrim em? Tuina zawng nei e. Ka tuina zawng chu hei mechanic leh mistiri hemi thawh i kut hna i kut thiam thil hi i ka tuina em em a nia. Sikul ka chawlh dawn pawh khanin i kei chuanin ka duh ang chuanin mechanic a luh emaw driver A luh kha ka chak a, ka nuin driver chu thihna ko tlangah in dak reng a, a tha lo ve a tia, amaherawh chu workshop a han luh mai tur khanin i Aizawl kal te kha Motor a harsa bawk sia, a motor chu sawi loh a chuan man nen kan nei bawk si lo a, heti lai tual chhungah hianin furniture uak a awm ta a ni. Chungah chuanin i ka inham bei ve ta a, kar thla khat ka inham bei a, chutah chuanin a ni lo ve, Aizawl lamah ka liam thla nge ka tia tikhanin ka liam thla ve ta Aizawlah. I a hma pawn thiam tih chu ka ni lo va, amaherawhchu Thil engkim mai hi a nihna tur kha rilruah a awm vek a, khang kha chu tam tak hi mawi lo mahsela ka thuamhnaw neih tawkah i ka school naupang nih lai pawn ka lo siam chhuak ve a, middle school ka kal lai pawhin ka ute ho i an work experience tur hi stool te i arbawm te an tia, stool te pawh Mi fate chuanin workshop an order a, nalh tak takin an thawh a, mahse kei chu rawng pawh hnawih loh, lehkha tap pawh nawh mah miah loh, hetia ka vuak din tawp kha high school ah i an keng ve mai. Arbawm an tih pawhin, pate an tih pawhin i keimah tah kha ka ute chuan a mawi leh mawi loh lam an ni lo, i Leina kha kan nei ve lo a, ken a ngaihsi avangin an keng ve tawp mai a. Chumkhat chu khami arbawm hnang tur nge ni, pate tur nge ni ka laknaah khanin ka tihsual palh avangin mau kul ka sat a, a lian chiah kan chhawk anga ka hmer zo tho ang ka tih avang khan ka hmer zo lo khanin pian mi a rawn perh ta a ni. Hetia ka hmer kha A kau ta thut a, chu chu tah hian mi rin a, ka vannei siamin ka mit hi a him hlauh a, heti laiah hianin a kak chho vek a ka hnar te hi, hetah hianin ka khua vang hi ka mit hru lo tawkin a tai chho tikhanin mi per pir thler chho ta maw? Chungte chu a nia, a kut them thiamna hrim hrim a hi i ka ngaina a, ka duh bawk a, i keimah lainah mi tam tak chuanin an fate, ah mi zawh loh thlengin kan sawi lo lo aw, i mi tam tak chuanin an fate hi lehkha zira, graduate a, officer a, sorkara hnathawk tur hian i an duh ber thin. Chu chu kan ram dinhmun a nia, kei pawhin ka duh ni thei ta ang ni la. Amaherawh chu keimah la in hrim hrim a ka duh ber a chu keimah tawnhriatah chuanin unau zinga mipa te ber i ka nia. I chutah chuanin ka ute hianin inhlawh chawp pawhin nang na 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 hi chu i peih chhung i kal ang min tia, mahse a chung pawh Zirna lampang kha i ka rilru a tui lo. Pawl ruk kan han exam pawn chu ka sawi chu tuk chawp chingchang kha ka nei ve a, lehkha zir emaw min tih laiin i exam lai pawn i chhungte bum dan ka thiam tho va, chingchang nen ka chhuak a, ka thiante sikul kal lo nen i a reh lamah kan va zai thin tho. Khatiang khawp khanin zirna hi Ka ti thei lo. Tih thei loh na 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 i fate ti rawh ti rawh in tih hi a tha ka ti lo va. Amaherawh chu tunlai khawvel changkangah eng hna pawh thawk dawn se la, matric hi chu pass se la, i yes or no kha thiam ve se la, i chumi a nih loh chuanin tunlai khawvelah eizawn a harsa a. Chuvang chuanin khami an matric pass emaw a aia chung pawh ni rawh se, Sorkar hna thawh kher a ngai lo. Aia hlawk i a tam lutuk. Tin, kan fate an tet lai hianin eng ang nge an tuina, an mizia kan zir ang a. A khami hre ran chung khanin carpenter an ni nge, mechanic an ni dawn nge? Khatiang ang lampang kut themthiam thil kha I dam chhung atan a pawimawh a, eizawnna tling a ni vek tawh. Khang ang kha lehkha zir ngawr ngawrah hian nu leh pa te hianin i an fate kha hruai luih suh se kan ti duh nghal a nih chu. A ngaihnawm khawp mai, i ngaihdanah pawh chuan a dik khawp mai a, i mihring te hi inmamawh tawn, kan thiam thil atang te pawh inmamawh tawn hi kan ni a, chuan hei kan hma lawkah Lalpian champhaphak kan thleng dawn ta a, i chumi Lo hmuahna ni pah fawmin i kum sul hliam hnu kan nun ngaih lai tho leh thin tih kha i changkhat leh thunawn min han zut sak la tiraw? E ni e, a lawmawm khawp ang. Amaherawh chu sawi leh sawi hnu a. Englai pawha guitarist anga khal leh tih kan ni lova, hei awm hmunah tubo leh ara te kan hum chawp chilh ve thin a, chuvang chuanin a kut hi a nal lutuk lem lo aw. Ni e, kum 63 i nih hnu a i guitar play te pawh ngaihthlak a chak awm alawm tiraw? Tichuanin a nih leh rei lo te kan let leh lawk ang e aw. Nichinah khanin CZE kan han tih hemi tual chhung group bik i pawlah khanin hei hmun hrang hrangah kan perform ve ta, ka naute ho pawh sawi chhuah ve ka duh a, a mimal chuanin ka i ka sawi kim seng lovang a, anmahni tar chhuah kan duhna taka chu I khaw hrang hrangah hei a bikin keimahni group Chhingchhip zai mi insuihkhawm tana sum thawk chhuak kan ni lo a, i mi hnuai hnung disable an tih ho tan khanin khaw hrang hrangah te i min kotu an awm khanin i an khang kan hmuh chhuah kha kan pe thin. Keimahni in sum pakhat mah i kan hai lut lo. I chung chu ka naute thuah chhuah chhuahna zarah sum engemaw zat chu I kan lo pe ve tawh chung chu aw kan sawi duh a nih chu. Awle ka pu ang lung a ti leng vawng vawng hle mai tiraw. Ni e, hei Christmas te a lo hnai ta a, lung chu a leng thar duh khawp mai. Kan ngaithla kham lo a, hun hi nei ilang chuanin i zang khat atanga a tawp thleng kha ngaihthlak kan chak a, mahse kan hun neih hi a tlem si a, lo in enkawl tha la, lo dam zel rawh aw. E nangni pawh dam takin lo awm ula, hei Mumang ram lamah pawh i ka beisei ngai loh, nangni Doordarshan lamin heti hianin hun tha keini kan phu loh, keini aia thiam tam tak awm lai karah vanneihna changin nangmahni kaltlangin malsawmna kan dawng hi ka lawm tak meuh a ni.